kan bike te karen eng ma kalaw in sona kan ona chu tinga nung thailo chuanin a fuse kan check thina amai ro chu a fuse kan check hi hemi side box ami kan check thina hemi side box ami a main fuse ani lo ni kan check mai thin chu a main fuse tak chu eta battery chu a hian hei yom tai self relay tang lo chok ani positive atang lo chok hi nia a then ka chu self relay dana zirin helama te po om thina chuan a then khat chu sit buai om te pom thina ni chu azon dan ol sam ber chu self relay an tai self motor tang lo chok hi ta sui pui lian ni a positive lampang kha ni chu ka kanan chhuianga ta chuan fuse box silo omanga ta hian hei 20 mang thinai main fuse ber ani hemi hi acha chuanin karen eng makal ngai lo chuna bulami che spare fuse an ta chu teng karen eng makal lo fuse kan check to thawai mala kal lo ti thina hian mi side box mi chau hi kan lo check thin wang hi nia amai ro chu self relay thin ka ta hian mi fuse mang lo chi hi om thawa kha chu a self relay zir khani ta atam zo ka chuan mi self relay fuse mangang chu teng engma ignition kanona karen vela kal lo chuanin mi side box mi fuse kan check ma yan self relay fuse check ma sak thin tur ani